ole masa in mi pasta ruk deuh I lo ne ya I kha mi pasta ruk deuh khan alo tu ve mai thei se a ama ro chu mi pa ngai tak a chuan a du song tak lo ni ma la hei ka hmangai che ka du che a tingal top ngam kher lawang I chuman chuan hun a nge ama mo thin ti hriala I aru kai lo star ruk deuh kha tinanin I hei I inin kom huna emo tinan I cậu san thu mun lâu nhiều á lâu nhiều mấy thầy à khang à tepo tin là thổ thu mun tepo lâu nhiều mấy thầy à tin in classmate emo college sa tepo local ho mấy thầy ai ngã po chu lâu nhiều se khang à khan khang huna khan mo tu na con sui tu lang hi atleng em ti khalo chik ta la atleng ani chuan adu che ni ti khalo khatiam ta la ole arai lu tu na ngan sui tran hal me nga apakhat na chuan ole atlang puin mi pa te hi chuan kan me chatu zong le kan star MMA le aruka kan tu zong te chu I nge mu nom kan ti ya mu nuam kan ti thriani chuan a big takin I star deuh kan lo nei ani phei chuan kan lo in mu chang emo kan college kan kal ho pui emo kan classmate emo tinga kau hrana te ponianga kan lo in khom ho mo in khom ho thin kan lo ni ani pon nge kami kan star ruk lo ni chuan mu nuam kan ti ya kan en du ani chuan kami imi pa star deuh kha lo chik thin ta la aru ka lo den en deuh vung zel che ni chuan emo iwa en le ta lo nge hoison le deuh zuk thin mo chuan han en lo le a aron en le char mo hei mi chiri na hriat vek thoni chuan roka tianga thian ni chuan he adu ve deuh che ni ti kha lo hret yamak che chu mi pa te kan ni dan tang pu yani ole to te chuan ole atlang lon ta kan so fo thin le mi pa te nang an so fo thin chu kan me chedu deuh mo kan me chedu zong pula kan so thin chu singulem bial pai in ayem bial pai nei pem emo bial pai nei emo ti hi kan so na tlang lon takani ya amaro chu kan me chedu fok lo anga hi chuan kan soi lo tlang puya kan lo soi tok te pon lo omani chuan kha chun lo omani meya ma chu tlang puin kan soi lo tlang pui chuan kan du deuh le kan star deuh emo kan ngei zon ru riau ten bula chuan singulem emo bial pa inei pem ti kan ngei ven zong takani ti ha kan soi duwa chuan chu tianga azot thin che chuan adu ve deuh che mo khami assign kha lo hrathiam ta mo ole atot lia chuan ole hi po hi kan soi fo thina apoi mo MMA ya ilain ko mani star deuh ne emo aru ka star deuh itilen ngam si lo te pon nga ilain ko mani ka ta han ama han aru kin lo tu ve video thei che lo star ve video thei che ya chumi hriat he dan kong pakhat chu itu soi te kha achin chia sak chem mo emi hi apoi mo MMA point hi poi mo MMA ya itu soi kha nge khami in koma ama pa ilain kom to thei khami ama ilain kom te po mo ilo soi du le thei ni khanga ama ilain kom la ya itu soi te ala hriat cha te mo khami tu na in kom na kha nakina po itu soi kha lo chin chia cha thrin ani chuanin mi pa khanin arukin adu ve deuh che ni ti kha lo khatiamang che achan chu mi pa te hian kan aruka kan star deuh thin hi chu an tu soi kan hriat reng sak thina kan ngei vena kan ngai hluani ti mayang kan star te chu kan ngai hluani chuanin chu tiang chu a thleng thin ani chuan mi pa khanin adu ve deuh che ni ti kha lo khatiamang che ole tot le chuan ole college in local ho emo ilon khom ho emo ani chuan hei college le khom hi kan mang tangkai viang me ya na te po in lo thok ho te po ni the ya tin office te po local ho ani thei ka chu eng fo lo ni ta se khanga khanin address kha thak chin la address i thak kha alo chin chia lo hrechat chatani chuan mo fashion address emo tin melan dan chungchanga po mel manga po make up emo te po nyanga khami tlema in han tanglam deuh kha alo hrecha chata lo chin chia chacha thrin ani chuan anga event arukin alo ngei ven thrin che ani ti kha achiang ani chuan lo apply le chin ta la
en tinan wen chu khai va moi ve emo wen chu va chalo ve wen chu khai dress i va in me ve emo ka tiang zonga lo ti deu cha cha alo chin chia cha cha thin ani chuan arukin angai ven ru le che adu ve che ni ti kha lo kha thi wala tu ma tan chuan ka ti song kha lo ni le pha se thir tu zong zong te in lo hlok puya in lo tang kai pui le ngai ka pe se ya chuan in ngai dan te comments lama te lo nu chia ve ngai do nia wala he video hi i lo hlok puya i lo tang kai pe ni chuan khong ai takin subscribe button kha i lo click lo ni chuan mian click sak vela chuan notification bell kha i click lenga chuan all kha tia khan i lo click lenga chuan next video tang thazo ki lo chang le zel thin do nia ore hin safa in mangtha hun man wala ve kule